Nilaini, March nili, hlimthla nge a tak zawk? Kolosa bung hnih chang 60 atanga 19 chhiar la, hetah hian Juda Kristian ten an tih thin a sawi te chu eng nge ni? Chuti chuan ei thu ah emaw, in thu ah emaw, kut ni thu ah emaw, thla thar thu ah emaw, chawlh ni thu ah emaw tuman sawisel cheu suh se. Chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni. A tak erawh chu Krista ta a ni. Taksa hi ngaihnep tur, van tirhkoh te pawh biak tur tia inlarna danglam bik hmuh a insawi. Engmah ni si lova chapo ho te chuan thiam loh chantir cheu suh se. Chung ho te chuan lu Krista an vuan tawh lo a ni. Lu atang chuan taksa pumpui bung hrang hrang inzawmkhawm chu a chawm a ni a, Pathian duhzawng ang zelin a chang lian thin a ni. Vawiin thleng hian Bible zirna lama mithiamte ngei pawh helai changa Paula thuchei tak hi enge ni tih thu an ngaihdan a rual bik lova. Thil pakhat kan hriat chian theih awm erawh chu Kolosa bu ngei hian a member tam zawk daih te zentel an nihna kohhrana Juda Kristian ten inthen hranna an rawn thlen thu a sawi hi a ni. Kolosa bung hnih chang 13. Tin, nangni in bawhchhiatna te leh in tisa a serhtan lohna avangin thi in lo ni a, nangmahni ngei chu amah nen a ti nung cheu a nih kha. Kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam a. A awmzia chu Juda ringtute hian Kolosa kohhran member ten an zawm tul kher hran lo ser leh sang dan eng emaw an rawn sawi a, chungte chu zawm ngei tur tiin a rawn nawr ta chiam mai a ni awm a ni. Kolosa bung hnih chang 60 ah hian Juda Kristian thenkhat ten an la zawm chhunzawm zel Juda sakhaw ser leh sang dan leh dan thenkhat a sawi a, an zinga thenkhat phei chuan vantirhkoh biak te hial sawi mawiin an inti vel em em leh nghal bawk a ni awm e. Kawlsa bung hnih chang 18. Inlarna danglam bik hmuh a insawi. Engmah ni si lova chapo ho te chuan thiam loh chantir cheu suh se. Chung ho te chuan lu Krista an vuan tawh lo a ni. Isua pawhin sakhaw hotute zinga inngaitlawm der a tak takah erawh chapo hle si chu a zilh hrep zel a nih kha. Entir nan Mathaia bungruk chang khat. In thil tha tih te mi hmuh atan mihring mit hmuh a ti lo turin fimkhur rawh u. Chuti lo chuan in pa vana mi hnenah chuan lawmman in nei lo vang. Changa. Tin, in tawngtaiin mi ver vek te angin in ti tur a ni lo. Mi in an hmuh theihna turin inkhawmna inah te, kawtthler peng takah te ding chunga tawngtai an ngaina si thin a. Ti tak meuhin ka hrilh a che u. An lawmman chu an hmu zo tawh. Chang sarih. Tin, in tawngtaiin zentel te angin sawi nawn mai mai suh u. An tawng tam avangin hriain an ring a ni. Leh chang 60. Chaw in nghei hun pawhin mi ver vek te angin ngui hmel pu suh u. Anni zawngin mi mit hmuh a chaw ngheia an lan theihna turin an hmel an ti pawr si thin a. Ti tak meuhin ka hrilh a che u. An lawmman chu an hmu zo tawh. Kum ran puka an chhar lehkhabu zial hrang hrang te atanga Juda te zinga thenkhat chuan vantirhkoh te pawh Pathianah ngaiin chibei an lo buk thin a ni tih kan hre thei a. Chuvang chuan Paula'n chinfel a tum Kolosa kohhran a, harsatna thleng te hi hmun danga a lo hmachhawn tawh. Harsatna te nen khan thuhmun a nih ngei a rinawm. Kolosa bung hnih chang 60 thu hi dik lo taka hrilhfiah a nih fo avangin ngun deuh hleka ngaihtuah na sen a tul dawn a, heng te hi lo chhinchhiah phawt ang che. Paula hian chuti chuan tih tawngkam a hmang a, hei hian a hma lama a lo sawi tawh kha a khaikhawm dawn, a tlangkawmna a siam dawn tih a entir. A hma lamah khan a tak taka tisa serh vun hmawr tan chu thil tih tul tawh lo a nih thu a sawi a, a chhan pawh pawimawh zawk chu thinlung thar neih a nih vang a ni. Kolosa bung hnih chang 11 atanga 15. Krista serhtanna chuan tisa taksa hlip vekin amah vekah chuan kuta serhtan ni lova serhtan in nih kha. Baptisma ah chuan a hnena phum in lo ni ve tawh si a. Chumi vekah chuan mithi zinga ta amah kaithotu Pathian hnathawh rin avanga a hnena kaihthawh in nih ve kha. Tin, Nangni in bawhchhiatna te leh in tisa a serhtan lohna avangin thi in lo ni a, nangmahni ngei chu amah nen a ti nung cheu a nih kha. Kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam a, batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min dodal thina chu a thai bo tawh si a. Chu ngei chu Kraws a kheng betin a la kiang ta a, lalna leh thuneihna te chu hlip tlain chu Kraws ah chuan chung te chu hnehin a langin hriattir nan a hmang ta a. Ei leh in tih hian Israel miten Pathian biakina, Temple-a, An ken thin chaw leh wine a kawk a, kut ni thua emaw, thla thar thua emaw, chawlh ni thua emaw tih tawngkam a hmang kher hian a rilruah Hosea bung hnih chang 11 a lang a ni tih hei rual a ni lova. Chumi changah chuan heng ser leh sang dan nena inzawm ni hrang hrang te hi kum tina an hman thin Sabbath pawh telin sawi lan a ni. Entir nan, Leviticus bung 23 chang 11. Pawm sak theih cheu a nih nan Anin buhphal chu Lalpa hmaah a lo then ang a, chawlhni tuk tuk leh ah puithiam chuan a then tur a ni. Chang 24. Israel a thlahte biala an hnenah, Thla sarihna chumi thla ni khat ni chu in tan urhsun taka lak chawlhna tawtawrawt tuma hriat rengna inkhawmpui thianghlim a ni ang a. Leh 32. In tan chawlhni urhsun taka lak chawlhna a ni ang a, In rilru te in ti hrehawm tur a ni. Chumi thla ni kua ni tlai lam, chumi tlai atanga tlai lam leh thleng chu chawlhni ah in hmang tur a ni, tiin. Hemi changin a sawi awmzia kan hriatthiam theihna tura thil pawimawh tak chu amah Paula'n a hrilhfiahna hi a ni a. Hengte hi thil lo la thleng turte hlimthla a ni a, a tak erawh chu Krista ta a ni, a ti, Kolosa bung hnih chang 17. Chung chu thil lo thleng turte hlim a ni. A tak erawh chu Krista ta a ni. Heng ser leh sang nena inzawm ni pawimawh te hian inthawina te ang bawkin Krista hnathawh min kawhhmuh a, Korinthon khat bunga chang sarih. Dawidim tel lo in nih ang bawkin chhanghlawm thar in lo nih theih nan dawidim hlui chu thian fai rawh u. Kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu. Korinthon khat bung 15 chang 23. Nimahsela, mahni hun theuh zelah Krista chu thawh hmahruaitu a ni a, chumi hnua a lo kal lehnaah chuan Krista ta te chu. Chutih laiin ni sarih ni Sabbath erawh hi chu suala mihringte an tluk hma, biakbuka inthawina hlan an chin tan hma daih tawh khan Eden huanah lo siam a ni tawh thung. Chuti a nih chuan Sabbath hi Isua thih hnua hluihlawn nghal tur hlimthla a ni lo tih kan hre chiang ngei ang. Kolosa kohhrana an buaina hi ni sarih ni Sabbath chungchangah chuan ni ni lo tho mah se, engtin nge Paula'n midangte sawisel lo tura thurawn min pek hi a takin kan zawm thei ang.